Ole tunjuma chuan Mbse mathematics class 10 zirlai apoi mo mai linear equation in two variables graph chungchangan soidoni chu exercise 4.1 han oma exercise 4.1 kan en chuan hei question a hian question number 1 2 3 4 5 6 7 8 hi om tani hei graph siamna turani a inzirnan man turani tani hei ba se hi ka cho sakdon lo chewa ka cho tur chu question number 9 atang ka chok don hei a chan chu question hi a chhong tani hei. Question number 9 actually draw the graph of the equation. So the equation partikan linear equation in two variables niya. So one hey mi mang hian graph siam kan tum don tani. Chuan dota chuan graph an siam zo. Chuan determine the vertices of the triangle formed by these lines and the x-axis. X axis lama triangle in siam triangle vertice ta chu enge soiro atibok tani. Chu mak nga a aram kal thei dan. Ani. Oh, chuan kan lo chok don nga graph buka in cho chuan heti na pangahin lo chok tani amara chu exam na chuan in answer sheet a khan a plane a khan in changa chuan graph paper kha a ran pa in an pedon chewa graph paper a khan tuna a cho na hi zia lo tur oh graph paper a chuan hey graph che da tur oh 4x plus 5y plus 16 equal to 0 sorry hey minus tur oh 4x minus 5y plus 16 equal to 0. Along tani. So an equation pani kan neng ngi linear equation two variables ani kan ti to kha. So na pani na khatian ram chang thayang berin kilutuk lawa oh space khat mang thi mula lian pupa ji ta kha moi lawa. Chuang chuan atok om to ka thriat ve tur ani. 2x plus y minus 6 equal to 0. Along tani. Kan pani khan ta hen I kapot thadon ni oh x le y value ki ka du ta ni. Chuan hetia ka ti chung hian graph lama khan pencil man tur o graph a chuan pencil hei graph alon ta graph lama khan lai hi khat ni thum li box li hi oh lai hi kan line don ni kina ha hian x y ka tianga chu tiang bokin ta hian khat ni thum li x y ka ti don ta ni equation than pani kan eva kan x value le y value than kan ei don ta ni oh chu hei box te hi en nu la hei square box hi square box pathum ka momo a chu scale in nal tawin in tianga tian in line anga chuan amasasok veilam pang hi equation masasok kan chona mi tu khalo ni tani oh chon kan chok ton chinang oh thil pathum box pathum kan siama pathum jon chuangai tani oh chuan tuna pokan ena hey 4x minus 5y plus 16 equal to 0 x nge ka manang y ti ril ru kha in buk don tani ma sabera chuan siam phot angai tani equation siam rem phot angai chu bang chon ka n ta hei x hi positive ani y chu negative ani hei 5 minus 5 ani positive hi ama chawa om hian chon nuam thina chu bang chuan 4x hi ama inga da dona hemi te pani right hand side lama ka son don tani equal to kati doni ta hian 0 ni wangin 0 chu bo dona hemi pani ka son dona khoi hinge ka son ma sakang ti khangai to le ngai tani o 16 ka ison ma sak chon minus 16 in bulatan doni chu equation a munum lo thin ni chu bang chuan minus 5y kha right hand side ison chuan plus 5y ron chang don ta munum jok ta ni chuan abula minus 16 rong kal don ta ni kha chu apuina lo ta adik lo thei lo ani he chu oh minus 16 plus 5y ti ai chun 5y minus 16 kha munum zo ri de nang mari tan a confusing lo zo oh chuan chun kha kharil nei taka in ti nga ya chuan a top era chuan ti nen ti lenga x is equal to 5y minus 16 divided by 4 lo ni to ta ni he chu miam je chu he equation x value hi kan jong chok don ta ni x value jong chok tur chuan y value a hi number kan da ngai ta ni oh chuan pathum voi thum chong ai ta ni chu tian kan chok don ta ni a hnuai hian tin je nga 1 intinga pakhat na putting in zon tur zo kha x ani wangin y kha in assume don ta ni oh putting y equal to itinga hey a hnuai divide oma wangin du number da hal ngot lo la n phot la lu dawin ta hian y a ya kwan 0 da ta la oh y a ya 0 da chuan 5 le 0 5 le 0 multiply to 0 ni in umjini lo ni abang chu minus 16 ani chu 4 in a divide them ti in an ni 4 in a divide the 16 chu he chu 0 ni to wangin 0 da chuan oh chu wang chuan y a khan 0
y kha 0 ni tir thei o putting y equal to 0 tuat emi equation atop per hi hi man tu ro ta hian ril rupon a cho graph po cho thei ma se hi tlem chu tilan ve tur cho na ka o 5 times 0 minus 16 by 4 chuan step ni vel hi tok lek 5 0 0 0 0 minus 16 chu minus 16 by 4 ani meya chuan 4 in minus 16 is sem chuan minus 4 a chuak ta ni chumi am je chu hei en la x in minus 4 at luk chuan y nge luk 0 chu he ta I graph a box ilo siam to kha ta khan I siak thanga masabera khan x in minus 4 at luk chuan y chu 0 alo ni tung nja tiam dro chuan in let lenga pani na kan en le don ta ni pani na kan zong le do na putting ke ti don ta ni y equal to an tianga 0 ka mang to a man non to lo tur ani 0 chung chia 1 oma iril ru in 1 han da chin te ta hen 1 ni da chuan 5 1 is 5 ania 16 minus 5 chu minus 11 chu 4 in sem theilo chu wang chuan 1 y a 1 kan mang theilo true kan da le ya 5 2s are 10 ka tia 10 lo ni to a 10 a 16 by 2 minus 6 4 in sem theilo le 3 ka ti le ya 5 3s are 15 16 minus 15 to minus 1 4 in sem theilo le so wang chuan 4 ka ti le ya 5 4s are 23 minus 16 to 4 4 in sem them mo kataron chu ka thei wangin 4 kan mang thei ti na chu o chuan y a chuan 4 ka mang do na putting y equal to 4 itianga chuan x is equal to 5 4 minus 16 by 4 itile me nga tikhan chuan which implies x is equal to 20 minus 16 to 4 by 4 to 1 chumi umje chu x in 1 at luk chuan y nge luk 4 kha ol tu x in 1 at luk chuan y in 4 at luk chuan a topper kan thing ta chu a topper hi pani I hriat to chuna topper hi ngai tu buai ngai lo ngai tu buai ngai mi lo hriat thei ta ni number 3 a chuan chu engtin nge ka tiang di chuan du thlang thei ini don ta ni putting y equal to tianga hi 0 le 4 in kar hi en tala 0 atanga 4 theng tu chuan 0 1 2 3 4 thil pathum kal kan ani chu bang chuan 4 zo chi a chuan thil pathum kal kan vela 4 5 6 7 8 aman thei ni 8 aman thei dona a le jong pon kal thei ta ni ale zong pon 0 let zong tang hian ale zong pathum kal kan lo 0 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 man thei hon chu option ka nei chu minus 4 le minus 8 ka mang theya kha chu itu tu sam zo ka ni mai minus 4 kan mang negative kan mang tang ke chu minus 4 ka mang do na dik ka chiang to ne dik pati ka nei to wang ka chiang to me mani kha chu dik nge to chuan x is equal to 5 times minus 4 minus 16 by 4 alo ni ta chuan thuak te khaman ve tur ani which implies x is equal to kan tia 5 4s are 20 minus 20 nia minus 16 ani poka minus 20 le minus 16 chu minus 36 ania 4 in same thei ni 4 in minus 36 to minus 9 lo ni ta ni kan man thiam em hey hi 5 4s are 20 draw minus 20 hey hi minus 16 minus 20 bel chu minus 36 minus 36 to 4 9s are 36 chuan heta te bula hang kan lut lenga tuna kan hu chuang khan x a minus 9 ni chuan y a chuan minus 4 lo ni thung ta ni ka pakhat na kan zo equation pani na kan lut leng chuan pani na he lama khan ding lama hang ka ta pani lama khan entai la luk dewin hei plus ve ni x le y hi chuan chuan a man thei ve ta a man thei hrim hrim ani minus 4 ni se man thei ma se har kan ti thin ta ni har kan ti thin awang khan har kan ti thin awang khan ania chuwang me jok chu nia chuan ta hian enge ka than zo ka ti chuan x ka thlang don lo ni tuna chuan y ka thlang dei don ngating e chan kan ti chuan engma nei lo coefficient engma nei lo ni y hian coefficient nei lo hi manan wam ber chu chuan engtin nge chu niang ane na y ama chawa ka da chuan enang minus nei ka da ka son ma sel don thei ka son ma sak chuan minus 2x in chan don amoi lo minus 6 kha ka son nga 6 lo ni nga he ka son chuan minus 2x
ha enge velo denominator velo sem 2 velo sem 2 velo chuan xi ya hian raya hei y kan song to don thung ani ni chin an lo na chu chuan xi ya hian 0 1 2 3 ka direct ngal top thei edik lo thei lo ngai tu ve ngai lo ni chu ama ka chen a divide them ti kha ngai tu ngai na chu angai ve ta lo ta ni chuan number 1 zone a thau in number 1 in tlenga amai cho na zone a khan moi theyang berin ti tu ka ti kha putting x equal to 0 ka tan don 0 ka tan photanga 0 ka tan chuan y is equal to 6 minus 2 times 0 to 0 nia y nge tluk don 6 minus 0 to 6 chuan he chu kalet lo meang nakina as a whole kan sonang putting x equal to 1 katile hal anga y is equal to 6 minus 2 times 1 to 2 ania 6 minus 2 to 4 kha x in 1 atluk chuan y in 4 atluk chuan pathumna ei amazon a sel hinga tinia space oma se pathumna putting du chon minus 1 pok amang theya 2 pok amang thei 2 kan mang nge 2 ka man chuan ting yom do kan ti chuan y is equal to 6 minus 2 times 2 to 4 ania 6 minus 4 to 2 x in 2 tluk chuan y pon 2 tluk tan ti han kanei fel ta heta box a khan ka pathun don ta ni 061422 061422 kalau nei ta ni chuan uluk te in ivan nei thei ta chu boxi en ve ve la boxi compare la hai 1/4 an nei ve ve ni chumi om zia chu answer to x to 1 y to 4 ani don tina ilo mulok thei answer i chuak thei ngal tina ni ta ni ma se achang chuan i number mana zir khan a omlo chang po mang a omlo chuan edik lo embo in ngai rang su adik thau thei ani ma se ti sual chuan edik lo dona a om chuan adik ti thei ngal don ni ti khan kan so wani chuan chumi zo chuan graph lama kan le danga graph kan siam don ani ale graph kan siam don ni masabera kan tu chu he x le y kan don ni x le y hen enge lian ber kan dona x a chuan negative 9 lian bera positive lama chuan 2 lian ber thung ani chuan y lama chuan 6 lian bera positive lama chuan 6 lian bera negative lama -4 chuan ka englo kha ka graph table ka siam tu ra kha hian kong asu em mani an moi lo kha chuan x axis reng chu horizontal in akaltani to hey horizontal chu hey horizontal ni asir jong hi horizontal ni hela hi horizontal ni chuan hey horizontal ni i achung lampang jok hi achung lampang jong hi mo x a chuan achung lampang ding lampang hi mun lia kan then don ta ni ten coordinate geometry kha ngai to line ril ruin helampang chung lampang kha positive ania chuan helampang kha a negative ani velampang kha x tan chuan x line chu ti hian oma ding lampang kal kha positive nung lampang kal kha negative chuan x a khan enge lian ber kan ti chuan positive a 2 lian ber ta ni 2 lian ber chuan ding lampang kha avanek thuya ngai lawa amara chu minus a khan hei enla minus na sai per awangin helampang a khan 9 leng nge tu na ta ni chuan alai taka ti ngai lo thil re reng chu khami azir khan in siam re manga chuan azia ni mai no the thiam lok la adja sa rom vel tu ka chuan tuna ka in don ta ni pakwa len thei dan tu ka zong don ta ni chuan 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nela hi alai takani chuan ta hian 9 chu lengwa wa ti ka heta chuan 2 phe chu dinglam baka 2 chu ni lian ber kha 2 phe chu leng lu tuk rungot chuan achung le hnuai lam pangkha y ani vele ta ni y ange lian ber kan mu kha plus 6 ani chumil da chu y chu achung lam panghi plus ania hnuai lam panghi minus 6 achunga hin lengem 6 chu hen tinan tuna khan helai karin ta ni achung ka space ka pelo ma ta ni hi ta an nek chho thei anal lo thei chuan I minus nama -4 ani hei 4 page space tam tuk ma ni chuan hei hi mo fi lo ding kan si na chan khani ta ka son thei ta ni chuan anal amoi tok tu ni chuan helai vela hian a bit point helai veli ka phang don ta ni hian
oh helai ve limit point ni ro se ka ti ta ni ai nan just moi tok tu kha mu nuam le mak mu ne mane mai oh chu van chuan thabi te kha chu thil poi mo ve thau ania mo chuan in tinal pau le mak pekin nuam ni mai bụi khác rượu tụi ba hiện một thành cái gì chuan tiền lành cái xiêm đôn ta này oh x cái xiêm đôn á x cái xiêm đôn khán hay làm bằng chuan 1 2 lên chuan to chuan 4 vel thành cái xiêm ta sei khắp bấy mi lâu nhiều na cái nào extend để thấy tụ khán line xiêm gì khán extend để tụ khắp bấy mi lâu ta chuan lukula align na chi khan in line nga chuan range sia nga ti hian chuan hela hi point sia nga 1 2 lai tu kha oh 1 2 3 oh chuan le lam panga chuan pakwa le nga ya 0 in tana nga chuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 building leng ta ni aleng chi kha ti lo tu ro le ma thol lo le kan ti tu ra ni chuan mu an wo thin oh chuan next a kal lenga chu y exists a kan lu ton chuan hi x ti ve don nia helam pang hi minus ani wangin x prime kan mango ta hian achunga hian hei tingan daga negative sin chiana ni x prime hi oh chuan positive lama chuan x kan to panga capital letter kan tu ro x exists tin ani oh chuan y exists lam panga han achung lama khan y a chuan enge positive alien ber kan 6 ani ta ni 0 ai lai mid point kaman sel tu ka ti kha 0 1 2 3 4 5 6 lai thleng khani ta maro chu lai thleng vel thleng ka extend don ta ni chuan an huai lama -4 ni le ta -1 -2 -3 -4 aleng lu tu kha -5 -6 vel thleng kha cái line thung don ni apple zel tur on anal du bi chuan scale ka da lu lenga chuan fi to in line hi mo accurate tu ni film kur tu pencil ka zoom nge tur ndio chuan chuak pu lo thin ti khan lo ni ta ni hi y axis kan nei ta a kan mu thiam tro chuan hei hi y ani nga ta hian ray siam tur ray siam anga heta pom nga hian ray kan siam de nga hei hi y prime minus tan pang ani ta kan y prime kan tia chuan lampang hi ding lampang ani wangin ding lampang chu positive 1 2 3 chuan he lampang ve lampang chu x axis a chuan -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8 -9 -10 negative lampang khai lampang om ta ni alai chu 0 ti til mai tu chuan y hoi lampang khan 4 hania -4 kha thleng ania kan mu chu ha -1 -2 -3 -4 -5 thleng ka zek thunga chung lama chuan 6 ani kha positive 1 2 3 4 5 6 7 thleng ka zek ta ni ti khan kan hu thiam ku amoi si ku fi a fai ro se chuan chumi zo ai thil ti tur chu box kha inanga ma saber kha -x a -4 y a 0 chumi on chu x hey x exists a hian -4 a vading chat ro ati ta ni chu -4 is -4 a tang bul tan ro ati -4 a buli tananga ikal na tur kha y de ron thil don je x is -4 a rong kal ro ati kala hei y in khong e rong kal ro ati 0 ti kal che su ta hana to ati chumi on chu y0 ni chun -4 han top tur ni che son to su ati 0 che dangai lo ti khanum ro ato ke ati na ni chu kan thiam tro chuan adot le chuan kan in lenga box pahi na hi 1 x in 1 a kal la chuan y bula ikala tu result lenga ti y in 4 a rong kal ro ti ni x in 1 a rong kal ro ti chuan hei hela bi x1 1 ai kalanga chuan y ron leng y a khong e kal do ni tinga chuan y chuan 4 a ron chho ro ti positive ni ko hei 1 zone chawa positive hei 4 in wem 4 zone a ron chho ro ti la yen hei ta yen thiam tro
4 aron so roti khan hiti 4 an chok turin lo hei hemi zone zela in line zone zela oh x tan 1 y tan 4 oh ading hani chuna top bera x in -9 arong kal ro atia -9 kal do tani tin he ta -9 ta hin chuan y in -4 aron chuk ro ti thung hei -4 -4 y -4 zone le x a -9 zone kha hei kal thadon tani tro 9 tang -1 -2 -3 -4 hei helai tak kha -4 zone enu la hei oh lai kha -4 zone chi muthiam em -9 le -4 zone chuan idik edik lo en nang khan I point siam pathum kha a point siam pathum kha fi ro se oh hei khat ni thum kha in align em en tu ro in align lo chu dik lo ti na ne mai chu tian scale khan chun keu nga omna zone zel ka ti hian hei in align thei ni line ka siam thei ta ni ho chu line ni toi deuh zian lo tu ro kan sei deuh in siam nga graph lines ne in mil tok tu kan chuan ei graph lines pakhat kan nei ta ni equation pakhat na tan mo chuan a point ho ka sin chia don ta ni khoi bo ber hi a b c ti khan ti ma sak tu rom chong lo hei ka mu ma sak ber ni bang a ni tu ra ni ti om lo o chuan chon hela tang ka chan don ta hei a a ka pe nga a a chon helai point kan mu chu na kha chu to ber khan hei -9 -4 -9 hi x tina o chuan -4 hi y tina te coordinate geometry and chuan ama sa soki x value nia anung zoki y value hey x a chuan -9 zone a omiti in la he -9 zone -4 zone a omiti he -4 zone oh kan thi men ka ti ta ka chu kan chiang tu ra ngai oh chuan helai te khan le ta a helai kha b ka ti le don ta ni lai hi b ka tianga chuan lai point kha engi kan ti chuan hey x a chuan helai point chu -4 y a chuan 0 oh hey helai kha ma saber kha -4 0 ti le don da chuan hei hi oh c kan ti don ta ni c hi enge kan ti chuan c zone chu x a chuan 1 zone a oma y zone a y a chuan 4 a om chuan 1,4 ti le nga oh ti kan ni chin chianga zo le ta ni chuan an dot le chuan hi kan en le don ni hemi mang hian graph pakhat kan siam le graph lines tu na kan siam kan lines pakhat kan siam le line pakhat kan siam le don chuan engting ati x a 0 ai chananga y a 6 ai kalang ati x chu 0 chu helai kha oh 0 ka chananga chuan y a 6 aron chhoro ati he helai ta khan dot ti siam le nga fi dawin chuan a dot le khan 1 le 4 aron ti ve le ta ai nang che chu helai kha ni c hi oh 1 4 c kha kan nei to wangin kan thai to lawanga a to ber x in 2 aron kal la ati y pon ke po 2 aron kal ro ati 2 x lama y 2 kan kal patang hei 2 x lam 2 le y lam 2 chu lai hi no ni ta ni chuan hei khat ni thum ka lo ni ta ni oh khami ga ai line em en le don ta ni chuan I graph kha I koi her te khang hai ve ni oh chuan an en le don ta ni dot zone a tak kon oi chuan c chuan không phải pakhat ka o ai na line chi ta ni ai na line chi ta ni oh ai na line chi chuan chu a toi tu ni lo ka ti ka oh ai sei deu ni tlang nge tu sei deu ni chuan chu e roi siam le nga chuan I line ka fi bok tur oh chuan hian triangle no them question chuan x axis mi n roti kha n d x axis ati kha question kha n non le lok to n d a to pera khan n d x axis ati om je chu he x axis base a n roti ni he base om je chu ti zong horizontal zong n roti na ni chu o base chu ti zong n la triangle chu he hi ni em he them triangle ni siam chu oh y axis chu ti se y kha base anga man tu ten he y kha base aka man chun triangle chu he lai de hi ni de en ang lo oh in mu thiam kha kha y axis ni du san chuan x axis dia chuan a points te ho kha kan chin chia ve le don ta ni chuan a points ho chu khat ni thum ani pathum hi pakhat chu c kan nei to a chuan ti non lo to ro in kan to chuan 06 kha 06 kha du le p kan tianga p 06 oh chuan helai mi kha 22 kha q 22
pakhat hi chu hei alo siam to sa wangin pakhat khan anin tawma an intersect a chuan chuan rin ngal tur ani ta ni chuan anin to na lai takhi intersect ani ta ni hei intersect chu C14 a intersect a chumi zia chu x is equal to 1 y is equal to 4 tin ani answer chu ta hin zia kang in cho na hnuai a khan hian zia nge tur the intil siam cho kha the two graph lines and the graph lines pani siama intersect anin to na lai tina intersect at C1,4 dai na tok chi ai ti linear equation in two variables a chuan engi kan zon x like y value ti kha chen patur ma sabera chuan 1 4 tianga that is tianga noya that is x is equal to 1 and y is equal to 4 x in 1 y in 4 at luk ti so yanga chuan a question to ta han kan kal don ta ni question to kan share chuan hei an tinga ti question to chuan determine sorry hingai to lo kan la thalok a question chuan tiana tina determine the vertices of the triangle determine the vertices of the triangle formed by these lines kha lines in a triangle asiam na lai tak x axis ami kha a vertice te soilang ro atitani chuan kan in don tan he x axis a triangle asiam chu hei ta b c hei mo points ka kan nei velo maro chu tain siam chu bangai ta ni hei vertice means wangin hela hi a vertex triangle vertex chu akil tin tin ane vertice chu akil tin hei triangle a akil tin kil khat kil ni kil thum khani oi triangle hei lawa ngai tu ro triangle chani kha chuan hei hi r ka ti me nga r a hian a minga x zone a khoi ange om 3 y zone a khonge om 0 30 ni pathiam em hei x a chon 3 a oma y a en tala 0 zone a om chuan r kan nei ta a chuan a vertice te chu triangle ming kha BCR ania BCR a khan a vertice te chu B-40 C 1,4 and R 30 ka khai answer ni khan mak nga hu na ni chiang tu ranga yanga luk te in chok nga thai tok chhu tu rani tran ve tu thil har om lo ni therefore the vertices of triangle BCR are tiang vertices su vertex tam pakhat ai tam tina b kha insang kha -40 tro -40 comma C14 and R30 tikhani jenga ma nga ni mai practice tamangai chuan adang tekha intinan exercise 4.1 a question number 1 2 3 4 5 6 7 8 ho kha graph siam sian dan mang ro chun a question nei ho ka chu 9 10 11 12 ang chi kha ni ta khati ho kha practice angai bok ta in thri tangai khami jong kha ni e thadu in zero don ni bye bye ule